vo in chu kalunga leng zual hle meya kanau kapute fapa in min loka rin lo deuhin min boral sana no pan la ya in rual tlang deuh thaw kan nia ke ai chuan an no pang deuh na in ram hnuaiah te kan kala sava te sava ve na te kan in zuia thing te kan phura khang hun te kha ka chui kira vo in chu kalunga leng em a taksa dam sam deuh nen ma se ti hian kan in bor vel hi kan fangkwal vel mai ni hi khir pe te in lo om ve takin ke ma lung len nem chu ni deuh ber meya ti hian dil hian min hual puk mai ti hian ti hian ti chuanin leng kir kha ang ka ti ve rewa helai te hi tui luan na hi hei thing ro te oma heng te hi hetai he chuan enga ma hian an hmang ve box si lawa tangkai na hi om box si lo heng thing te hi Mizoram ah chuan ni se kan lawn khunga thing ro te kha kan hmu he tiang thing tuluang a ro kan hmu phei kha chuan kan lawm em hei henga te hi zar thlak tur a om fur mai ka lung hi leng thei lutu ka ke chu mi lung leng ni ti taka ti hian kan fang vel ani helai hi leng kir kha ang katia kan leng kir kal thin na kha sang vak lawa fit sari vel chu ni ve in karinga hian then chuanin dila khwanin sanga ten mana ti chuan sava te hin ron hram ri chia sava te hin tam em me kan in bul vela hianin hemi hi thei mu kan ti ang chi kha ne ra tia thina sava hian an ron kan thina ni tiang chuan thing hi tam em a hian dil hian min hual vela chuan lama hian in dil kha a om ta a hian tlai lama te hian tlai ne ma hianin henga hianin gym po he tha thawa gym kal ai chuan pon po rok thiang hnim hi pa hetia han kal chho vel ka du thina ke in ten dakar khat ka kal thina ni vur tlak lai chuan minute som thum chau te ka kal thina chutiang chuan lai hi an fang vel ani hi chuanin thenom pa hianin poi lo chi ani hi hi I'm good, how are you? I'm good. Hi. Say Mizoram. Mizoram? Yes. Mizoram. Good job, thank you. You're welcome. Thenom pai. Kuaya chi ani he ti hianin thal huna chuanin na kuai hi an chia ve thina sa pho kuai chia ve la na ni hi kalung leng ne ma vo in chu kan fang ve la ni hi